Kum naupang te ni chunga khawvel huapa zaithiam lar tak leh thalaite lawmhlawh tak Billie Eilish kum sawmpakua upa chuan Howard Stern show-a a inlan chumin a thil lo tawn tawh leh ama mimal nun chungchanga a la sawi ngai hauh loh thil te chu a sawi chhuak nual. Billie Eilish hian a fans te ngei pawhina an la hriat ngai loh zinga mi a sexual experience chu sawiin hmeichhe naupang kum 11 mi lek a nih lai changin hurna lam leh inngaihna lam film tha lo te chu a en thin tih a inpuang. He pop star hian heng ang inngaihna leh inpawlna lam thil te chu thil tha lo tak a ni tiin Howard Stern hnenah hian a hrilh a. Billie chuan thil tha anga a lo ngaih thin chu A lo tha reng reng lo va, rilru leh ngaihtuahna tikhawlotu zawk mai a nih thu leh ama rilru ngaihtuahna ngei pawh chu a tihchhiat sak thu a sawi ni. Hmeichhia ka nihna lam zawng tak atang pawhin sawi ta ila, heng ang thil hi chu mualphona zakhua thlentu mai ni e, hmeichhe taksa kha tiang khan a lang tur a ni lo, a ti. Tha nia a hriat leh a lo ngainat thin avangin amah leh amah ngei pawh chu a inhuat thu bakah a inhmuh dik loh phah hial thu te a sawi tel nghe nghe. Tin, hmangaihna kawngah Billie Eilish hian a mimal nun hi a zep thiam thin khawp mai a, ngaihzawng a neih mumal sawi tur pawh an awm meuh lo. Kum 2018 lam khan rapper Brandon Quayshawn Adams nen an in date anga hriat a ni a, mahse a hnu Kum em pawh a vei hmain an inthen leh a, tunah tak hi chuan actor leh podcaster Matthew Tyler Vorse nen hian an inkarah sawi rik ret ret awm mekin April thla atang khan sawi an kai tawh a, an chhuak dun vel te pawh hi sawi tur ting chuan hmuh tur an lo awm dun zauh zauh tawh nghe nghe a ni. Korean music industry chuan khawvel awp hneh hlein anmahni tawng ngeia an hla te hi khawvel mipui nawlpui ten hriatthiam pui kher lo mah ila an larna erawh a nep phah chuang hauh lo thung. Milar te sum chet vel dan en dik chak thin tu Forbes chuan kumin chhunga K-pop idols te YouTube platform atanga sum la lut hnem zual deuh deuh a tar chhuak a. YouTube hi K-pop artist tan major platform pawimawh tak zingah telin Forbes hian data an khawnkhawm atangin YouTube-a K-pop idols sum la lut hnem ber chu World Biggest Boy Group tia sawi hial BTS te an ni a. An channel atang hian US dollar maktaduai 16.5 zet thawk chhuakin pakhatna an ni. Pahnihnaah Blackpink ten an dawt a. Blackpink hian kum 2021 chhung hian US dollar maktaduai 11.6 zet YouTube atang hian sum an la lut thei a ni. Blackpink te hi kumin lamah chuan group ai mahin solo activities angin an inhmang nasa zawk a, mahse sum la lut hnem pahnihna erawh an ni thei tho. NCT Dreams ten US dollar maktaduai khat point pakua la lutin pathumna an ni a, pakhatna leh pahnihna hauhtu BTS leh Blackpink te nena an sum lak luh erawh a inthlau rem rem viau thung a ni. Thihna hi chu a nun rawngin a huat awm ngawih ngawih a, mihringte dan zawh rual theih lah ni bawk si lo. Ben leh Jen Cooper te hi kum 2010 a inhual tawh kha an ni a, mahse an nu zawk tur Jen hi natna khirh tak cancer natna chuan tlak buakin an inneihna pawh chu tih khawtlai a ni zui a. Nikum khan hnute cancer a veina ata chu enkawl damin a lawmna te pawh an buatsaih hial a. Amaherawh chu a hnu rei lo te ah a zak hnuaiah chuan bawk rawn awm thar lehin cancer natna bawk chuan a tlak buak leh ta a ni. A dinhmun chuan zua lam pan zelin inneihna pawh chu a boral hma ngeia hman tumin ruahmanna an siam phah ta chuk chuk a. Tichuan kum 11 zet an inhual hnu kumin November thla khan an innei ve ta chiah a ni. Natna khirh takin a bawh bet chungin Jen chuan mo kawr var mawi tak a ha a, a pasal Ben chu pasal atan a nei ta a ni. Mahse nupa an nih hun chhung erawh a rei lo. An innei atanga ni thumnah chuan Jen chuan a pasal chu a boral san leh ta nghal a ni. A pasal Ben pawhin an chunga thil thleng chu an tawn tur a ni tih hre reng mahse an innei atanga ni thum lekah a nupui tharin a boral san ta mai hi tuar thiam har a ti hle a, rilru na leh hreawm ti tak chungin a nupui Jen chu a thlah liam ta a ni. Kum 14 liam ta khan an fapa chu ruk bo sak an ni a, kum tam tak an zawn hnuah an hmu chhuak leh a. Mahse mak tak maiin an fapa chu a nu leh pa dik tak te kiangah hian a kir duh tawh hauh lo. Tarlan danin Hubei, China a rawl thar kum 18 a upa Zhou hi October nikua kum 2007 daih tawh khan Shenzhen-ah ruk bo a ni a. A nu leh pa te hian rei tak chu an lo zawng tawh a, mahse an zawng hmu thei chuang hauh lo. A pa, Sun Haiyang chuan midangte punin investigation neia theih tawpa zawn hna a thawh hnuah a fapa Zhao chu a zawng chhuak thei ta hram a. Kum 14 zet bo tawh a fapa a han hmuh meuh chuan lawm avangin Haiyang hi a tap chhuak hial a ni. A fapa Zhao pawh chu insum thei bik ta lovin a tap ve bawk a. Tichuan a nu leh pa dik tak te kianga a hawn hun chu a lo thleng ta. Amaherawh chu Zhao chuan a nun chhan hima fa atana enkawltute chu a kalsan thei ta tlat lo. A thisen zawm a nu leh pa te ai chuan chhia leh tha a hriat tak tak hma a, a nu leh pa te anga a lo en, amah la tu te kianga awm chu a thlang ta hlauh zawk a ni. A nu leh pa te dik tak bulah hian kir lo mah se, a nu leh pa an nihna a bo loh tur thu leh a nu leh pa te atan a pawm reng tur thu a sawi a. He thutlukna hi a tan pawh thutlukna siam harsat tak a ni tiin tete atanga nu leh pa anga ka lo en tawh thin te an ni a, vawi leh khata han kalsan thut chu a harsa ve em a ni a ti. Ruk bo a nih lai khan kum li mi chauh upa a ni nghe nghe. Rawl thar pakhat kum la naupang tak mai chu in hrang nia an sawiah chuan a kal a. A thlen hnu chuan thil mak tak a chungah hian thleng zuiin a nunna a chan phah. Kum 16 a upa rawl thar a hming tarlan loh hi December ni khat khan khualzin tourist mite hip em em thintu Bentong, Malaysia in hrangah chuan a laina hnai thian leh chhungkua te nen an kal a. Inchhunga an han luh chuan thil mak tak thleng zuiin he rawl thar kum 16 a upa hi chhuatah chuan tluin nikhaw hre loin a awm zui a. A taksa chu hlauh nei ang mai hian a dang vek bawk a. Rang takin pawnah hruai chhuah nghal niin emergency service te chu an be pawp nghal a. Mahse a nunna erawh an chhan hman ta lo a ni. He thil thlen lai hi video ngeia lak a ni bawk a. Hmeichhe pakhat phei chu mang angin a au nasa hle. A ruang hi an chenna Malacca kirpuiin an vui liam zui a ni. He rawl thar thih dan chungchangah hian ngaihdan mak pui pui a tam hle a, thlarau sual eng emawin a luh chilh thut a nih ring pawl te pawh awmin a bul vela mi ten an hmuh ve theih loh thil eng emawni hlauhawm leh ṭihbaiawm tak a hmu ngei a nih ring pawl pawh an tam viau a ni. Heng rin dan te hi A ti awihawm zual turin a thih chhan chu heart attack vang a ni tih nem ngheh a ni zui bawk. He pa hi ni thum chhungin vawi nga zet a lakah hian police hnenah thubuai thlen a ni. North East China, Jilin province-a Baicheng-a cheng laka ni thum chhunga report a luh chhan ber pawh hi North Korean criminal leh defector Zhu Zianjian nen an taksa leh hmel lan dan a inan em vang a ni. He pa hmel anpui Zhu Zianjian hi kum 2013 lam khan dan lo angin North Korea atangin China ramah a lut a, ruk ruk a chin avang ten manin thubuai siam sak a nih hnuah jail a tang a, kum 2023 lama chhuah tur a ti a ni. Amaherawh chu tan in atangin October ni 18 khan a tlan chhuak a, midang chenna inah lutin pawisa bakah cell phone leh thuamhnaw thenkhat te a ru thin. Local authorities te chuan a chanchin information pe thei te chu pawisa tam tham tak pek an tiam a, a hnuah phei chuan he pawisa hi tisang lehin US dollar nuai khat 1984 an san chho leh a. Chutia ni sawmli chhung teh meuh police ten an veh kual hnu chuan an man leh ta a. Nimahsela amah zawng hmu theitu lawm an dawn tur pawisa hi a san em avangin a hmel anpui thlalaka jacket pawl hatu hian tuarin police te hnenah vawi tam tak report a lut hman hial a ni. An hmel mai bakah an hair style thleng hian a lo in ang ve bawk si nen social media lamah a darh zui nasa hle. China ramah hian jail tang tlan chhuak hi hriat leh sawi tur an vang hle a, zu a tlan chhuah chungchang pawh hian ti ti a ti tam zui hle bawk a ni. An hnathawk te laka boss an nih avang maia inluling leh. Intithu tak tak an awm thin avang hian hotu lam leh an hnuaia hnathawkte inkara innghirnghona hi hmun hrang hrangah a lo chhuak fo tawh thin a. Chutiang chiah chuan Thailand rama hnathawktu hmeichhe pakhat chuan a thawhna an hotu ber chunga a lungawi lo leh thinrim luat vangin warehouse a hal kang hluah. An Syria, kum 38 mi hian paper hal hmasain tuialh thei awmna fuel container ah chuan a vawm kai a. Prapakorn Oil Warehouse chu meialh chuan a tuam zui ta nghal a ni. Kangmei tichhuaktu An Syria chu thil thlengah hian manin thu an zawt fiah a. Kangmei chhuak chu a thil tih ngei a ni tih inpuang bawkin amah chhawrtu an boss chuan a sawisel fo thin a, hreawm leh ninawm a tih luat vangin heti hian a che ta mai niin a insawi bawk. CCTV footage atang pawhin Syria thil tih hi chiang takin a lang bawk a, warehouse ah hian oil tanks thahnem tak a awm avangin a kang duh hle a, ral khat atang pawhin meikhu hi a zam nasa viau tih a hmuh theih hial a ni. Fire engine 40 aia tam mahin kangchhelh hna hi an thawk a, kangmeiin bungrua a tihchhiat hlut zawng hi US dollar makta duai khat point pahnih vel nia chhut a ni bawk. Kum kaw chhung Prapakorn Oil-a hnathawk tawh Syria chuan a thinrimina a thil tih hian hetiang chhiatna hi a thlen tir ang tih a hriat loh thu a sawi a. Nimahsela insawi thiam tum hle mahse a chung thu ngaihtuah tur hian police custody-ah hren mek a ni thung. China-a nupa tuak khat te chuan an fanu kum 14 upa chu an ham that nan tihluihna hmangin mi nupuiah hral an tum tih police ten an hriat chhuah hnuah hmeichhe naupang chu chhan chhuah a ni. CNN-in a tarlan danin hmeichhe naupang hian Zongin County-a local police te biain a nu leh pa ten tihluihna hmanga kum tling loa pasal nei luih tir an tum tih a hrilh a. Police leh official lam te chu rang takin Mau neitute chenna in lamah hian an va kal ta nghal bawk a ni. China ramah hian kum tling loa pasal neih hi dan phal loh tawp a ni a. Chinese government chuan kum 18 hnuai lam chu nupui pasal neih tir a phal lo va. Heng ti luia nawr luitu an nu leh pa emaw an pi leh pute chu hriat chhuah an niin na takin hremna pek theih an ni bawk. An ram danah chuan inneihnaah hian mipa zawk chu kum 22 upa a ni tur a ni a, hmeichhia chu kum 20 upa a ni bawk tur a ni. He hmeichhia pawh hi a duh reng vang ni lovin tihluihna hmangin pasal nei turin a nu leh pate hian an lo ti ve ringawt mai a. Thuneitute beng a thlen hnuah hmeichhe chhungte lam hian mo neitute hnenah hian thuam chhawm atana an thil phut thenkhatte chu an pe let leh a. Mahse pawisa thenkhat erawh an lo hmang vel hawm hawm hman a ni. Awle, engpawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela, video dang ngaihnawm leh bengvar thlak tak nen kan lo kir leh thuai anga min lo thlir sak leh theuh dawn nia. Tlangau channel lo thlir thintu zawng zawng te in zavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.